Hello, welcome back to our channel. Voin tu sa kan siam don ni tiang sa hi. Voksa athau lai le atitlem kan chum min masapota ku kara. Chuan hi kan chum na tuinya hi chudol reb le bu bainan gamang le dona. Fiam thuin sa siam nan chuan sa tlem polangai an tiang cha khan tuna sa bur te akhan kan sa e bang tlem te ala oma azo dona hian a thar ka siam le chau thina kan sa bur hi ate tha a hlui rim chha angkha anam man lawani kan e zo zunga chuan heti zong hi alo la oma hemi sa mang hian sa dang kan siam don ani kan vok sa chum kha kan da dai deuh hleka ala lum deuh hlek lai ku ta khoi ngam si la dai lo chutiang huna chuan kan met som don ani chuan met som lo po hian lian pui po hian ada theya amai ro chu me som hian ke chuan ka siam thina chen khat chuan grinder ate pon hair somang chuan ati thalai te po tel hian atui ka tia chuba ka vok hlap ringot ni lo vok sa thau tha kan e turami te hi kada chen bok thina tihan thatakin tuna chuan sa nen khan kan chopol don ani kan kut hian kan met borang midang e tur ani lo boka chuan tuna chuan sa bura hian kan thun don ani ama hi ka soyang khan ala lum deuh hlek ani lalum chengcheng kan thun ze langa chuan kan thun kha huna abang zong hi pickle burwak ka silfai chuta chuan bottle la chuan ka thun le don ani kan sa bur thun po kan lo du tok to anga a khat lu tuk cha chin thei don lawa chuan tuna chuan sarang achunga hian a phui le zwal nan kan da kan sarang da dan hi bottle ka da huna ka ron tilang don ani tuna chuan pickle burwak kha kan silfai a khan kan thun le a sa bur kan nei lo po in aman thei vek ani sarang po kha kan ti thiang lima kan ti hula chuan ti hian kan chepa kan chhina alo phui thale zwala chuan amora lo lor bang ho hi sakor bak che in ti hian kan du na muna kan chep le ta ani hei hi nisa a kan phowanga ni thum hnuwa chuan alo e thei to ang chuna nisa kan phowanga tlaya kan seng le thinanga ti hian in chunga chuan hun lum laya thukbula kan da thinang hi kan sa siam chu lo ni ta ni in lo siam ve theu don nya in zawai chunga min lo thlir thina wangin kan lo me bye bye ule